Pasalțha Hrangkapa Bung na ziak tu nga kalyan pui chiar tu silal ngai zwali mami lau reng su eng thil nge in chunga thlengtale alo ti thua ya chung nula te chu an por phang maya an ke te chu an kal na satwang ani ti shat tak chuan apil pheng phung mai boka chil chu an lem khola an he te la chu aro chhiap mai anau pan mel zok chuan thlam kilam bang chu a ngenga har sati takle men po meng chape lo chuan Hrangkap chu avamel choka engma soilo abiang chang chuan mitui alo luang chuak zoya a ching zui le ta siara kapu kanaw hi khonga in pui sham ro minron tu te chu ilo ma chon thei lawang mi pakhat chau tan chuan an tam lu tukani kanaw hi man mo takin shwaila mauzol kholal hnen I thlen pui don ya chunula chuan athu soi tur pol chu a soi chalei thei to lova amang anglu tuk chu hancha hom mai chu achak ani ti a mela chang chuan a mu theya ani pol chu a chaw tong khong bokanyang phun zui nyap chung chuan a ching zui ve ta nga la Hrangkap pon ati tur chu a she chiang khop mai asahim na du awangin chung mai chia te chu atlan sanang mo te ulo mai an boy na chu a shelem lo ma se hetiang khopa mai chia te laule thlabar siam tu chu tu po ni sela lo ma chon nge chu atuma chu thil ati awanga anun atan a hlo om zia po asya ma se chu thil chu apoi sa cheter te lo ani nula te chu thlolai mun rem la ya chuan apom phei ve a mun him nia a sha ta chuan amut ta tha na Hrangkap chu amwang swal teu kher mai thlam lama a han let phei le tur chuan patling pali thlam lam pan man mo takaron kal te chu awa muthut maya rang taka kun nyam ngal vatin van ne thlak takin chung mi te chuan ani chuan ron mu ve lo hlava chung mi khwal te chu an che dana chuan anin thlashung lo hle a thom dim la antum heklo Hrangkap chuan a omna hmuna chang chuan alo thli renga lal dang khorama chuti tak maya anron tlang nial ngam hal chumak ati hle ani thama chuan reilo te an lut zwa ya an thil du an mu lo wang ani che kang chu ban mo takin an ron chuak le ngala chung mi te chu Pasalțha satlia mai chu an ni lo tlat an zinga ho tu ber chuan anaw te chu thil an shil sara an silai put chu an kauki atanga la thla in ka mai thei tur chuan silai cheng chu an kau tarap mai le Hrangkap an chung thila mu chuan engkim aman thiam ta ngal veka ama ero chu heng mi te hi Pasalțha ro thap tak ni ma se tunge an ma son me khi an chebi klat lo shema sa ningat sila chuan an thi na tur mun panin helai thleng hi an local top lo tur tumpang hliam thing jimin ama ti hlum tuma aron pan lai po a pen khat po a hnung tol du hau lo mishing chu mido izep ani ngai lawang chutyang mi chuan engwang chuan nge mei che khongai thlak te le pui ngai ngoi te chu a han kal san ngotang ni Hrangkap patan chuan chulai mun lu ka mel ma te be na na mun cha om to kher lawang an ma ni thlo ma ani a aram om dan la ani tu ka she chiang tur an om bi kherin rin om lo nula te bula chuan film khur tak chuan alet le vata omna chu thama chang chuan mu thei ani lova Hrangkap pakhan van ni thlak takin helai mun thlam mualet liam mual injina korte a chuan chan mun tur alo ra man fel man chu ati fu hle a bu kung alo chabok nen han chet vel po a ol sampha hle ani Hrangkap chuan nula te bula chuan ral ho an ron thlen thu chu soin chi ai lo tur le hlau thong lo tur chuan a shila ma se nula te chuan chu thu an shat chuan an mit meng chu adang lam ngal veka an chaw lu tuk le beidong mel chu lainat om takan ni mitui tla zoi chuan tlangwal min tlan san ro itlan lawani chuan I thinge ang an ma ni tlan san tur chuan Hrangkap chu nula upazok chuan angen tangota an ma ni awanga chu tlangwal nun na der thonga om chu a inthiam thei lawani
Hrangkap chuan nula chu tong lo tur chuan a hmui chu a hup sak vata chutia tlang walin avati ta kha chuan nula pol chu angoi maka thom lo chhuatna lama chuan an ring chu an tun ta sha hloma ral pali zinga pakhat chuan Hrangkap pate omna chu aron pan tlat mai Hrangkap pate khan an man mo talanga an lo in pal eng deuh ni tur ani nu ma han in thup hun nei to hek lo le an kalna chu bukung thatak mun ani boka chutia lo pe phei hun chu han mu mai chi rual ani si lo bel mapa chuan mu fu in ti zet chuan a khivun vun maya ma se puitu an oma an sia da wang khan a fim khur hle thunga a chian te dang chu han zui zau pa han hui zau pa chuan Hrangkap pate omna lam chu a pan phei zela ma se a chian te ngai chang masalova alova kal thot chu ati swal tatlat mai isilai khada tharo chuti ani lo chuan I thinga lang ti ri a she tatlat mai bel mapa chu ding ngal chutin amit sir chuan alo chhuana lam chu a han mel dek kam a omna atanga chang phel vel leka silai ko morin alo tin reng mai chu a muta tlat mai le silai atin tu chu tunge ani a she hau lo anunga a chian te an la omani ti sheranin silai chu an da thlanga la a chian te ron mu be sei tak chuan chunglama kuthan phar atum zuang man ti a chuan a thil tum chu a tlai lu tuk to ti shat takyan angong chu aron ri chora alu chu amalama chuan a wai noka a thi zui chu ani tareng mai bukung thatna mual ani boka mual let liam a thil thleng chu mel ma ho chuan an she der mai si lo thom chu she ve bok ma se an chian pa emo an ti ani an ma lok an chian pa chunga thil thleng chu sian ingat sela chuan an mi lai mei chia te ringot chu an ngai tua tur nula te chu an thil mu awang al chuak lo turin an hmui an hup choka Hrangkap pakpo avoi khat milulak na ani buka mishing lu meu han lak chu alo na mai lo deuh anyang a khur ve der thei hiala nima sel a thil ti mek chu top san mai thei ani to si lo ni chu van lai zola chuan a fuwung maya ral ho chuan Hrangkap pate omna chu an ron hnai phei zela an ni po chuan an hnu mu chu an mi lai mek te sul hnu nge ani ti an sha ral zing an ho tu pa ber chuan tok lian hi athom avare ve kan ma luka khan omin ka shisia ngai that lo na nei hau lo chuan anaw te hne na chuan a han ti a an ma mai an chian pa akala wang chuan an silai po an koki an chuang far hloma zan khwa amulo an ni awangin an chaw ve to hle ani chu thu a han soi zo chuan an chian pa an ma lok a omnia an ngai chu a omna chin sia tum chuan a han kuk deuh rai a chan an mu tak mai lo awanga makti mel taka an silai put an han la thlatur chia ti a chuan in chian pa anga thi ve ngal in du lo chuan in silai kha pai thlara u ral ho chu an ding ngal chuta an phu chiang kher mai an ma a chuan tlangwal tuai tir a mel han en mai po a ral kai rual lek ni mai om hian a silai chu lo tin ko vatin thingluang chunga chuan aron ding chuak tawang maya chu rol thar thu soi chuan ral ho chu ati thingjim hle a nawa kan chian pa kha ilo thatamo kan kong ilo dar awangin ithil ti man chu ila munge ang razing an ho tu pa ber chuan thingjim okhur der chuan a han ti a Hrangkap chuan mel ma pa thu soi chu angai poimo lo kher mai I thuak kha ka thlo dar vek ma hian I silai chu da thangal ro Hrangkap chuan a han ti chang ve ta fak maya chu rol thar chu an ena a thu soi zu ati mai lo hle ani ti an sha a khokhat in nga na ni phachiao Pasalțha pathum tile Hrangkap chu an in iptaran mai le nawa I ar pachan lai chuan I huai ve pang le mai mo farzol tlangwal tin kan kong dal om te chunga kan thil ti chin kan la mu ti rangche inun na kha ila hlut ani ngai chuan I silai kha da tharo farzol Pasalțha kan zam ngai lo ti in thingrim mit meng sen ram chuan rol thar chu awamel ran maya silai komor chu ma chon reng ma se an zam chete ei lova nau pang mai in an kong alo dal ngam le an chian pa alo tha sak chu an thinjim hle ani chuta le Hrangkap silai chu aron rita dur maya
mel mazing chet lak tum pakhat chu nung lam hlam khat vela chuan a in pai phei dor a atluk rwal chuan a zile ora a thi zui chu ani tamai chu zong mel ma te bei seilo top thilani a chet lok na chang po shelo chuan an chan pa tlulai chu an lo thlir renga an har chua meu chuan an tlai lu tuk to ani ti an she chawa Hrangkap chu engtik line nge aron thlen phei ti rek an she man lo an ho tu pa berle Hrangkap a hnai ber tu ni bok farzol pasalcha chu a tre thota she zet le na twar mengphar on chungin a sir tluk ta roi mai mel maladam om chun po chuan asilai chu alo kaw man ve takna a ma se asilai ero a met puak man ve ta lo a ma chon mek rol thar rondok phele zok chu a mu a chu a kho eng mu to ber ni tur chuan a ngong chu aron ribura adin na huna chuan a let topa a thi zui chu ani ve tamaya farzol pasal charal shan ral lu po an lalta na voi tam tak lo khai hong to tu pasal chapali te chu voi khat po ral la do lo rol thar ve mai kuta chuan an ro puina chu tham ral ta Hrangkap pa meu po in mel ma te laka achet dan chu makati hiala ruang pali te meu chu ama kut zala nge an thi chu ani tareng mai mishing nun na han lak meu chu arin a ang lo kher mai lau wang le zam wang ni hau lo chuan a khur dar tara chonu tlang her ani to a ni chu sarin azam hwal kal maya rol thar hwai sen thil ti chu an lom pui ve ni mai om chuan bu te chu thli chuan aron chem kursia wa tham kot vela zam zo parvul chuk te chu an khasiao chiao mai boka mishang pasal tha re theile pasia te mangaya chanpui ngai te chanpui turama ni nun na po hlan phal thi sen chwa na chubol hlo kai lo ani ziaron lan tir an tum ni mai hian alanga chuti mek lai chuan nula pahni te chu mang ang takin an lo oma silai ri an shat phei kha chuan an mang ang tak zet to a thom la chu sha tur om zui box si lo mel ma ten an ron nan chin hun ngak chuan an u naw chuan an in lo in kwa topa an man ni awangin rol thar chuan anun na chan ta nia ngain an in thiam lovin poi an ti hle a an mit tui chu atla zoi zoya thom chu hlaw box si le cha in sum tak chuan an oma han tlan le zel turin chakna an nei to box si lo sial an lo om mek lai chuan an ma ni lampana ron kal thom an she ta thut maya an phu dep ngam choka an ma ni ron pan mek tu chu mel ma ti an ni lo reng an ring lovani thom chuan nula te omna aron thlen chuan kapi mil hlau su tina tur che u kani love tuna chuan tu ma hlau turan om to lo in him to e ti ri nula ten an han che thut mai chu oi har sa an ti nge mai chu o chu an ma ni pui tu rol thar o nge ani ti an sha a an ron hoi chuak ngala an thil ron mu chumak an ti kher mai bianga mi tui luang zoi chung chuan Hrangkap palam chu an ron bana Hrangkap pa chu ron ko in an u naw chuan an tap dun ta hom maya mo mangrama cheng ni mai chuan an in she hial ani Hrangkap pa po chuan nula te chu athiam ang tok chuan a thlamuan ve a tok fang an in hnem nu chuan thlam lam chu an pan ve thei ta choka nula te chuan ruang lo let rem rum le thi sen lo bo ze zui an mu chuan en po an en thangam lova an chet na mun ma la chu alo eng dei duai mai si mak an ti ema chung mi te zong that thei rol thar chu an ngai sang hle ani mel ma te nen atanga an ei tur lak nula ten an ei lai chuan Hrangkap pa chu an ma ni pui tur zong chuan an ri te lo lama chuan atlan chuak ngal vata lo lam an fa wang vek to awang chuan midang han fe chu an lo wang pher mai si awa kwal nu po chuan tu ma ala mu thei chuang lova beidon ti top nan reng ti a pukap roi te zaw lampan a han tum le mek lai chuan akal tum na lam kap roi te zaw lam atanga mishing ti di thom chu a sheta thut maya Hrangkap pa chu a oshiat na lama chuan an tlan thuaya adu chu awa muta pushang shimate pa fathang en hong lam an lo thu chol dara fang matuai hi an lo ke mara
chutia an mani lampana thisen kai noi chunga Hrangkap ron tlanan lo mu chuan pusang shima chu alo ding ngal hloaya thil thlen dan an shat meu chuan sang shimali afapa thang ruma chu an meng pharta on maya Hrangkap chungmi te chu ithat vekamo sang shima chuan a hanti le chuan Hrangkap chuan alu chu alo bude ngata taite pukola teram wak tur khazuk zui thwai to khai keini Hrangkap nen hian lo lam chu kan lo zuk pan thwai ange sang shima chuan afa pane na chuan hanti a chutia midang ram wak an lo vele zelti Hrangkap an a han sia chuan a lom hle a Hrangkap che dan chuan makti a hlo em a voi khatpo rala do ngai hau lavin farzol Pasalțha pali lai atlom der mai si silai pakhat nen sia mel masilai king vek pali ama chona ading changjok ani thei chu makhanti lo rwal ani lo kolsa ta hi chuan afa pachian pa Hrangkap chu a hwai sen zia alo sheto a ma se tumpa ngan ka chum kha chuan an van nei wanga alangai theya tuna athil hua ero khami chuma thil thleng kha van nei wangot chu ani lo ti asha chiang to hle ani mami in khwa churun in ni amo si puilal fanu kan ni in ti em ni kha kol satan a han ti chuan nula te chuan an lu an lo bungata nula te chu Hrangkap pa laurin ruk dan chia chu ani a an mel thadan le an vun nal dan a chang khan mi khosa thei tak chung kwa changa seilian an ni kha ringa ma se ani kha chuan engma zot ve du talo kha ani a kolsa ta chuan thil sha chu war ania si puilal pa reng liana chu an kholal sai reng anen unaw an ni ti chu an lal chuan a unaw pa khwa in run an to ka ni ti an sha chuan angoi bo pui mai chu a ring hau lova si puilal fanu te hi khwal thang hat khopa mer tha soi an ni a an khwa in run an tok ani ti lal reng lianan a sha rwalin a unaw pa kholam pan tur hian a fanu te chu atir chuak ngala ma se bel ma ho chuan lal fanu te an om lawani ti an lo shele si an mi man te chen khatka achang chuan lal fanu ten an pan lam an sha rwal chuan zui tur an intir ngala lal fanu te hian pumpel kong shelo chu ningat sela chuan tun din mun hi an thleng thei kher lawang lam kala an tir thang ruma le dorenga po an kal chak boka zanria chum hun vela chuan khodai chu an thleng dera nula te hliam chu sang shimale ko sa ta chuan an thei ang chuan an en kola Hrangkap chu khoya ngem akal dai le tia an lo soi lai mek chuan tham lu ka pui chu aron ridot maya engthil nge ni ta ti a kol sa ta aron chuak chuan sangal te lem lo tak mai atak salai taka bun mok chu alo in ke reng mai chu ni in e khai kan Pasalțha chuan sangal po alo kap reng ani hi mole Hrangkap kan ron kalpui ve ang chi o ti in Hrangkap kal liam le tur chu a han auzuya chana ero mulem lo Hrangkap chu akal chak awang chuan a buai du lava tona pa he naw hi amakat hle mai tumpang aka kha a thwai wang le awan nei wang mai maya kalo ngaya ma se alo ni lo top maya athil ti ang hi chumi big tan lo chuan ti thei ani lawani a han ti chara nula te po an ha dam song to a ril ru she om takin hun mang ma se tu na ri chuan Hrangkap chan sin tu ka ngai thak nuam ti chuan nei tlat lo ngai thak zel chak chuan an beng an lo chikar mai ani kolsa ta pol chuan ruma pa aningot mai he naw hi chu adang lam tak zeta sin aya u zok te aza thiam ema han tir te hian tu man an kal khal man ngai hleinem a chian te ne na boin an ne ai chuan tlom zok ni hi a she mi lavasin a she chu soilo atan chedor dor hi ka mu fo mai anuna hian zir tur tam tak kan ne ya Pasalțha chu che thun taka aron che mai chu ani hi athil ron put te so han choi tum ve ma te keini ang duang tan chuan han kalpui zo chi rual bo nilo pui chuan ami tha tak te so far zol kho in ngan an ninge ang silai an geng vek thei ania ti in Hrangkap pa amu dan dik tak chuan alo tuin ni ve boka Hrangkap ron let le ma chuan
sa chu phur in sem ol sam tur chuan an lo chan mol mola ani po chu ran thleng chom ve ngalin pakol tinge in lo ti buai du ni keiman ka ron ti mai don a lom a han ti chuan mai maya lo om mai tur zo ka lomi ni le I ha don te lul nen I saka sa po kan phur chok ve thei te lo chi ania ti khan lo thu chol to khai khoya chuan nge in zuk in ton renga I zuk thang rei lo riau le ngal alo ti thwa ya aka na mun te an shila eng emo soi chuan an ti ti zui ve lwa ma si puilal fanunau pangjok reng pui chuan Hrangkap pa civil chu mit khap lek lo chuan alo thlira Hrangkap pa pon chu thil chu alo mu mai bik reng lova ma se ani ero chuan en po en changam lo ve thunga reng pui u ching pui po chuan Hrangkap pa bula om atlamuan thlak zia le in nga na tlak ani zia amu chian awang chuan Hrangkap pa chu midang lam tak ani ti a she thei ani lal sai renga chu athu sha ta wang chuan avai bel don chu han se ke deu rap a chhuat la ya chuan a vei ton seka lal zamwa ka chuan a thil ti man chu a mu khopang male athu soi po chu a se chil nok to maya thinrim ha chang chal ba papin tlang au pal chu atlang wal ti au khom thoi tur chuan a han tir chuak nga la mi pui chu lal mwala ron kal khomin tlang au thu an sha ta wang chuan an rinwai nuaya lal le upa te chu an chubial chaya do reng Hrangkap pa chuan farzol pasalcha te a that vek ti chu adik tak zetem a han ti le a lalpa kamit nge in ka mu alom an zinga pakhat ti lo chu a chem nge a tha vek an nge asin an ni chuan silai an keng veka ma se kan rol thar ma chuan tu ma ding zo reng an om lo an thi vek ani ti in a soi ngai bok chu a soi le a lal le upa te chuan soi tur an van kher mai Hrangkap pala ka chang chuan chu tiang thil em chu an lo be sei to tlat lo chu rol thar chuan a hma lokin pasalcha ti ka chak em tumpang lian le danglam tak chu alo tuk zal to a kha chu van nei wanga alangai theya ma se tu na thil ti hi chu mi mol ber tan pon van nei wang han ti chi rual ani talo mak an ti ber mai chu Hrangkap pa chu eng ang pon lo hwai sen po ni se a hwai sen wang ring chuan farzol pasal tha ti chu han ne mai thei an ni lo ti chu an thil sha chian em chu ani lal sai re ga chu ron tong chuakin Hrangkap pa chuan a that vekamo ka fanu te chu an tha a han ti chuan lal upamin sai thangal chuan lalpa kan tlangwal te chuan in pe tu a han ti a Hrangkap pa chan te pathum chu lal mwala kal ve kher lovin tlang out thu an shia rual chuan Hrangkap pa te zawlam pan chuan an tlan ngal nala lal chulu ka pui do sana ronding chuakin mi pui chuan lo ngoi chapa an zinga chuan an kho inga na ve ber pasal cha deng lian po aron lang ma saber pol ani a lal sai renga chuan thil thlen dan chu mi pui te hne na chuan a soi ta veka Hrangkap pan alo tran pui mei che pani chu a fanu a u naw pa fanu an ni ngei thu chu a soi boka mi puin thil an sha chuan makti in an phun mur maya farzol pasal chapali lai tha an ni a chung mi te chu Hrangkap pa tha vek an ni thu an sha phei chuan an makti chu a zwala chuta lal sai renga chuan ka khwale tui du tak te u kan pasal chalo tlin na chu ke hian ka choi moi don ani hian thi lo oma om lai pon pui ngai nia a sha chu atlan san du lova hei hi ani lom ni pasal cha kan ti chu midang ta na anun hlan ngam pasal cha chu kan lo muak lawangem ni ti ami pui lama han aw chuan mi pui chu an lo aw dura tlangwa zong chu Hrangkap pa te zawlama chuan an liam thladwa ka nula te pon pasal charam mu te hnen chawa an lo hlan thin ar ke ziak ban tur chuan an lo inbuat sai ve tama map mai le nu chen khat te pon rol thar hwai sen dan chuan uireng an nei lova thulmonga an chida chat chu an lo phor ve mek boka bunga na alo top le ta ka shitlang om nat ema wangin ka char sei theivak lava
min lo she thiam don ania ngai thla ka nuam lo deuh hlek mai the min ngai thak sak tu te min lo like saka min lo subscribe zel turin kan ron ngen non le bok cheu ani min ngai hlut sak awangin kan lom lu tu ke